Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan tawngtai dan zirtir rawh tih thupui kan ngaithla dawn a. He thu hi Kristian chhungkua zawng zawng tana thil pawimawh tak a nih avangin ngun takin lo ngaithla leh ila Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha luka ziak bung 11 chang khat thu lo ngaithla ila. Tin, heti hi ni a, Isua khawih hmunah emaw a tawngtai a, a tawngtai zawh chuan a zirtir mi pakhatin a hnenah, Lalpa tawngtai dan Johanan a zirtirte a zirtir ang khan min zirtir ve ta che, a ti a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Sava hian an note te hi thlawh dan chauh ni lovin chawzawn dan thlengin an zirtir thin a, ramsa te pawhin chutiang chuan an ti ve bawk. Nimahsela sava te nungcha dang te chuan mihring angin anmahni siamtu Pathian nen Lalpa tia inpawlna leh inpawhna leh inlaichhinna thuk tak an nei ve thei lova. Thlarau neia siam an nih loh avangin a siamtu siam ang angin an nung ve mai thin a ni. Mihringte pawhin kan fate hi kal dan te kan zirtir a, tumbai lek te kan zirtir a, tawng te kan zirtir a, lehkha kan zirtir a, tiang chuan kan lawm nui chen chen thin a. Zirna leh eizawnna line hrang hrang a lo awm avangin an duhna leh an tuina zawng line te pawh kan zawh tir thin a ni. Nimahsela, tisa a hlawhtlin tir kan duh ang hu hian Pathian nena inpawlna leh inleichinna nghet leh tlo tha tak nei tur hian kan zirtir tam tawk lo ni hian a lang a ni. Tlem lai khan mi pakhat damlo thi tep chungchang an sawi a. A dinhmun a that loh em avangin a chhungte mang ang chuan theihtawp a tawngtaia Pathian au turin an fuih mawlh mawlh a, nimahsela ani chu a tawngtai duh der lo a ni. A tawngtai duh loh chhan erawh a sawi lo. A thiam lo a ni lo, a tawngtai lohna a rei tawh lutuk a, Pathian a nel tawh lo emaw, a pawh tawh lo emaw tawngtai chakna a neih loh vang hrim hrim emaw pawh a ni mai thei. Amah erawh chu a pawi em em a ni. Pathian thu kan chhiarah khan zirtirte zinga mi pakhatin Lal Isua hnenah khan, Lalpa tawngtai dan Johanan a zirtirte a zirtir ang khan min zirtir ve ta che a rawn ti a. Hei hi zirtir, disciple, puitling pawhin an lo mamawh tlat a ni. Kan tu leh fate hi Lalpa hnena tawngtai dan kan zirtir hi a va tul em? Puitling te pawh zirtir ngai kan awm ve tho bawk a ni. Tum khat chu damdawi ina damlo kum 60 chuang zet tawh kan turin kan thian hovin kan kal ho va. Amah chu zu case a ni a, a kut te hi a khur det det a, a kal te pawh hi kal chak hlei thei tawh lo va, a dam rei a beisei awm tawh lo avangin han kawm a tawngtaina han hman te kha kan han duh a. Amah ngei kha tawngtai sak ngawt lo va, a tawngtai ve ngei a tul a kan hriat avangin a huho a tawngtai kan rawt ta a. Tichuan, a tawp thiam lo avangin a tawngtai rei berah a tang ta a. A tawp thiam mai lo avangin a mang ang chu a han ngawi vang vang a. A tawpah chuan, Amen rawn ti ta lem lo chuan, Tawp tawh tur a nia a rawn ti heu mai a, insum a har duh ang reng khawp mai. Chutiang chuan kum 60 mi patlingin tawngtai hmuar bawk a lo thiam hauh lo mai a. Puitling tawngtai thiam lo te hi a lo awm theih tak tak a ni tih min nem ngheh sak hle a ni. I tu leh fa te Lalpa hnenah tawngtai dan zirtir la. I kawh hmuh phak lovah te, he khawvel ata i chhuahsan tawh hnuah te pawha Lalpa hnena tluk luh nachang an hriat a, Hun harsa ah pawh Lalpa belh nachang an hriat theih nan chu chu a pawimawh a ni. Mihring te hian rilru hah chang te, phurrit takin a min delh chang te, harsatna in a min tlak bawk chang te kan nei fo va. Chutiang hunah chuan mi tam tak rilru hah leh phurrit te chu zu ah te an tlan lut a, an tum bak bakin an tal sual zui fo thin a. harsatna a belhchhah zawk fo thin a ni. Mihringte hian zirtirtu, kaihruaitu kan mamawh vek a, chutiang ang dawng lote chu enkawlna mumal dawng lovin an rawn zi chhuak hi an tawrhhlelh awm duh viau thin a. Naupangten chutiang ang chuan kaihhruaina mumal tak tunlai khawvelah an dawn a tul em em a. Lal Isua'n tawngtai pawimawhna Marka bung 11 chang 24 ah heti hian min hrilh nghe nghe a ni. Chuvangin ka ti a che u, engkim in tawngtaia in dil apiang chu hmu tawhah in ngai ula tichuan in hmu ang a ti a ni. Kan harsatna te, kan manganna te, kan phawrrit min ti beidawngtu te leh min ti hrehawmtu te min chhawk zangkhai tur pawh hian tawngtaia Lalpa a kan tluk luh a, amah kan bel a, a chakna rinchhan tura amah kan pur a pawimawh a. Chu chu tawngtaina chauh lo chuan a tih theih loh a ni. A va pawimawh em? Chuvangin, i tu leh fa te, i chenpui, i chhungte Lalpa hnena tawngtai dan zirtir rawh. Hei hi kan ram mamawh a ni. Rinlohna thliin min nuai mek a, Kohhran ho te, chhungkua te kan tan tlan a tul lai a ni. Tawngtai dan zirtir rawh tih hi vawiin kan nun kawng hruaitu ah hmang leh ila, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen, i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah dam tein min kai tho leh a, i khawngaihna min chantir leh avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa, tawngtai dan zirtir rawh tih hmangin puitling te, kan tu leh kan fa, kan chenpui, kan chhungte, nangmah inngah dan leh nangmah tluk luh dan, Kan zirtir theihna turin he thuchah ngaithlatute hi i hmanruah min hmang la, kan chhungte theuh tan malsawmna kan nih theih nan min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni le nuam leh vek u le.